lom sanga memorial camping center ai long lampaka tanga che chho hi kan dia kan speaker tin riat a then chuan riat karinga tuai dam le kan ti vilal ruat puya gu sakhalia khulai kan kem na hmun atanga dam le councilor tuna om chhota hi nen galon chawa chu chuni hi la than tir ka duwa ama hiron chuak hrim ta sela ani her lal ruat kima ania Nulat lai ming chu Kim Leon ania ma status status ka lim puyang reng khop mai chu tu kila han ka mang nge nge kan Thatlai zawng in ti Nulat nan kan manga Kohhran ka inhman ve don me jot Pavalai ka zo mangai mai don in garia ti khalia aril ang reng getia voin dia hian riang vai saltang chuana tura Isu Krista local hian ril rusuala chi sang la ka tangte tin rui lo boy tangte le suala chi sang ka min chan chua mek lai hian saltan na dang lam takle seta na sa tho rap thak tak atraga a chan chua me ring hi zaina local khom hian mo la ka dole Kim Leon he ain chei tak chuan sap nula chelo lutuk ang tak ani thil run moi chadela khan ama hin komna oma lain lo chuan al du chuan lo en thenga khata khan ain chei dal lui dan khan rin lan masa mitam takin ngai zawng nula montia tin nula motilo pon ngai zawng tho ka soi cha ka chu rem cha ka kan laga min lo thathiam ula Kohhran hian thei topin mi bote tan mala drugs addict kan ti ta pa buai pui em ma ra chu Kohhran in ala buai pui chi alo tuai kan ti ta pa til kan ti ta an pui kop ching ta tan hian Kohhran hian a huang ala ron zau thleng lo kan ti don nga ni ala buai pui man lo kan ti don nga ni chu tiang bo ruak chu ni wangin an ni ho hi he zoram chunga hian aruk hian mitam takan amade in rinai na tamang ti hi han zaina hian rem cha han soilan ka cha ka alang chuak lo ngam anoma lang chuak silo mani mei siat pui kop mani mi pat pui kop in riat lo in zep hi mitam tak alom ain puang chuak bitlem tema thanem kan ti tol na kala in anh ni ai tam fe hin puang chuak lo vanoma tun ma chuan nula in mi pa an ngai zo an lu pui tan valua lan thin tuna chuan mong ko hurten an lu lan ton chung thil chu mi pa ngai zinga thleng thlak kha Kohhran atang chuan hei variat thlen harta an mani buai pui tu bi ke mo vas I ngai ven pui tu bi ni lo chuan Kohhran kha kan dem tin lam ni lovin Kohhran ta chuan riat sen ani lo khatiang di lo in thup lo po ha veisen lo zawra bin kan nei miawa wangin chuwang chuan zaina hian Isu hian alang chuaka sual na mai hi chan chuak turin lo kal lova aru ka in zep ru te po a chan chuak thai ti amen ki ma tang hian lang ani chu zaina hian don tar chuaka cha ka ani hian thu soi tir ka tum lova la thang anga ala than gan sanga ama he khulaya kan solo isale sai thiam me mania bara chu zain chu solo lovin la thang mai don ne chu zaina hian kan zinga hian mei charwal om khom te pokan le tin ami pazinga po de mai thai khatiang mi khak kan ril ruwa dam chi alo kan om mai thai chu tiang khop chuan a hluar to le tu lai kho vela hian chu tiang in lo amani chuan ti dam thei tu om tin in ril ru thak thleng thei tu om vatuai lang khar lo va pa til lang khar lo wa mali an pui ngai zawng ru tat chi no mem hostel om house hi rin omem achim tu si ga hian kan omem chung kan lo amani poin kharil ru kha I suan
a thak sak thei chu hi suai panangu ti kha zaila kalan soi cha ka ni chu le ma ki ma la thang turin kan so ma chuan kan zai zui la don dia faktur ka silawa ma se limna ni raw pui ti kha an thlanga chung nung ber ti kha Emanuela kan hena pathian o mani ti sedina hianin kan tharawa lalpan kan thu soinon se kan rilru kan ngai to na te Krista Isua lalpan min ven sakro se ti kha kan soidu ni limna ni raw